min ngai thatu te chibai ule tuntuma chuan Arabian Nights episode somli pariatna kan ngai tha ang Arabian Nights letling tu PL lian dinga episode masa a khan sinba da zin chanchin voi rukna le voi sari na kan ngai thla ni kha sinba da chanchin asoi to pa khan dunia zati khan alaizon nu shara zati hena khan laizon nu I thon thu soi chu angai nomin awadu em angai nom tak me mai atia shara zati khan naktuk zana ka soile tur ngai to chuan hengte chu nep te mole atia te chuan atuk le zana chuan lal sharia ra chuan shara zati chu athon thu soi tur shiat chu soile turin atia te chuan shara zati chuan he thon thu hi a soile ta a judara le a unaute thon thu man lai hian sumdong pakhat omara hi a oma fapa pathum ania a upaber chu salima ania anau pangber chu judara ania alaita chu salima ani afate chu anpuitlin thlengin achoma a unaute dang ai chuan apa chuan judara anau pangber chu a hmangaya chu a unaute nan hmu chuan an it sik ema an pa kum upalam to in chu thila hmu chuan a thi hnuwa achunga thil thalo taka thleng mayang ti a hlawa ti chuan alai chin unaute a khoma mithiam le dan shemi te kovin a poisa le abung runei angte chu lakhomin munlia sem turina ti a chutiang chuan an han chhep sang thlia afate chu chan ai khat theu apea ani po in chan khat zel a changve boka heng hi ka thil nei te chu ania kadam chungin ka fate hena ka sem zota ani chan khat hi chu ka nupui tan kada a meithai ani huna a intun nun venan atia chumi hnu loka chuan athia afa upa pani te chu an chan aya an lung oilova judara hena chuan kan pa hausakna chu nangini chang ta vekani antia ani chuan an thu chu rorel tu hena athlena apa in rowa semlaya thoshe tu omve te chu lokalin an shiat ang chu an ron soya rorel tu chuan intibuai to lo turin arema ma se judara le unaw de chuan rorel tu roinan chuan poisa tam tak an senga enge mo chen chu a u te pahni chu an han omle ren rona ma se judara chu an phiar le ta a chumi tumpo chuan judara bokin thiama changle a ma se an pathum chuan sum enge mo zat an seng thewa salima te pahni chuan rorel tu sang ma a thubuai an puluta thubuai soinan an poisa le ro thil nei ang chu an khoral zo ta veka an pathum chuan an lo re thei ta hle maya an unaw zinga a upa te pahni chu an nu hne na an vakala an ngai sa in an vua a poisa chu sakin an hnot chuaka an nu chuan judara abela a unaw ten an ngai sakdan te chu ashila a u te pahni chu anu chuan an chia alo a judara chuan kanu an chia chu lo su an thilti angzelin ala chuan a thungrul don alom hei keile ka unaw te chu rorel tu ma a kanin beya keima ni la ka thiam chan kan tumna lama kan poisa kapa in min hnut chhe zong chu kan khoral veka hetia anti awang chi hian rorel tu ka punle donem ni ang nilove chu ai chuan heti hian kan cheng du nanga kanei ang kan ei don nia min tong trai sakla ala chuani chanvo turangai to sak mayang che ka ute chu an thilti man hmuve turin hnut chhia maila lungoi takin omro khai atia a thlema te chuan anu po chuan a kianga chen ve chu arem ti ta a judara chuan lena leya ni tin mai hian luya sanghaman turin a thok chuaka bulak vela te kairo khopui kianga le mundanga lena deng thina achangin dirham nga man lek sangha te amana achang le dirham som man achang le dirham som panga man te sangha amana chungchu anu nen an eya nuam satakin an khosa a unaw te ve thungi ro chuan engma an thok thiam lova an sumdong bok si lova an chana chetol tola atopa phei chuan anu hena tanga an thil lak te kha an tlan zova kut dore thei tak angin an omta a enge mo chang chuan an nu hna chuan lokalin an ron in pha hnuai chiama an ril tram thu te an soya anina lo khongaya changkhoro te alo peya achang le chaching te a omrem chan chuan an nu chuan ei thwai ula in unaw pa lo ho ma in kalbo le watang cheu
chuti lo chu aril ruana anga mindu saklawanga kamual phona min thlenang ati thina chutiang chon man mo takin an eya an kal le thina nikhat chu an nu hena chon an lo kala ani chuan sahem min le chang a chopa an eilak lo lai chuan an unau pa judara alo hota thut maya anu chuan zak takin leilama mela akun tlata ma se ani chu anuya ka unau te u invatilom omve vo in zong kan van nei ni ani hi engtiti amin ron tlo te mial nge in ni le atia a unau te chu ngai takina ko a an hena chuan in nu le ke in unau pa hi min tlo du lo mangi ka lo tia ka khwa te po a har ema min tlo ser kum hlun hi ka lo be sei lo reng ani atia an ni chuan unau pa nang le ke ni in kara thil thlenga wang khan kan zaka kan ron tlo ngam lo chi alom ma se tuna zong kan sim to setana na tho vekania chungnung bera chuan shemmol te se tuna zong nangle kan nu lo hi chu in nga na tur kan nei ta lo anti a anu po chuan ka fa pa nang zong ala chuan mal som che sela hetiang mi thil phal hi chu choi sang che ro se atia jedara chuan in pani in lom takin heta hian cheng ve ro u lalpa chu a hausa a min siam nuam sa hle si a atia te chuan in rem takin zanri an kila zana an muwa atu khwa alo war chuan tuk thuan an eya judara chu alen ne na thok chuaka a unau te po chu chhun lai thlengin an chuak bo veya chhuna an lo howa an nu chuan ei tura lo chopa zana judara chu alo howa thaile sa ei tura ron hona chutiang chuan thakhat chung an khosa a judara chuan sanga amana ashal zela ashal na man chu anule a unau te nen an ei tlanga chutia hlim taka an omlai chuan nikhat chu alen chu adeng le a ma se an hnu chhuwa chuan sanga pakhat ma alo omlova alen chu adeng le a ma se chu ta po engma aman lova aril ru in helaya chuan sanga omlo top mai atia ti chuan mundanga avadeng le a chuta po chuan pakhat ma aman chuang lova zan khwa alo thim thlengin alen chu mundang danga adenga ma se zung chal chen lek po aman hau lova aril ru in avamak sanga zong zong hi luya tangin an pem chuak ta vek emmuni chule ati ta hiala te chuan a lena khoma in lama pana chumi zan chuan anu le unau te nen chuan eng chu an eidon ni moti ina ngai to a lungai taka omlai chuan chang urtu thukpui kiang alo thlenga mi te chu chang le tumin poisa hum sa in an lo dinga ma se chang urtu chuan angai sak du hlom hlek lova judara chu angai na shelovina ding renga chang urtu chuan judar local ro khai changi du emni ti in alo zota ma se ani chu angoi renga chang urtu chuan poisai nei lo chuan aba ini du zat zat lamai ro atia judara chuan dirham nga man changmin lo pela azakham nan ka len hi kol mai ro atia ma se chang urtu chuan nilovi thian khongai thak ilen te chu I ei turi tho chwa ve na man ruwa berania kalak sak che chuan I chozon na kongka ka khar sak che ti na adi do na sin hei chang dirham nga man hilala chumi ba ka he dirham nga hilabukla naktu ka dirham so man sanga min ron pedonia atia judara chuan nite takang miang atia changle poisa chu ala a naktuk lama chuan lalpan min hlotlin tir mang chumo atia te chuan sale thlai na aleya a howa athil honte chu anuina chuma zanri an ei kham chuan khuma an muta a atuk khwa alo war vele chuan judara chu athova alena puwa anu in tuk chuan ei phot ro ati po chuan ani chuan ka unau te nen khan lo e te u atia bulak kyang luya chuan a chuka alen chu adeng tangat ngata chhun lai thlengin chol om hlek lovina denga ma se pakhat ma aman lova lungnur takin alen pu chung chuan a ho a akal konga chuan chang urtu omna kha akal pel angai tlata anina lo hmu chuan changle poisa alo pe a khala ro voina iwan nei lo chuan naktu ka iwan nei to ang atia judara chuan chuan lam siam han kalpel mai atuma ma se chang urtu chuan chuan lam siam angai lo sanga iman te chuan ashiat mai dona lom naktuk lama po ilawan nei lo chuan zaklovin local la changchu abain kalo peze langche atia te chuan judara chuan changle poisa chu ala a hota a ani thumni po chuan lui sang sanga alena deng kwala chunuwa po engma alaman ta chuang lova atopa chuan chang urtu hena chuan kalin ati dan pa ngai chuan changle poisa chu ala le ta a chutiang chuan ni sari chhunga oma
atopa chona beya dunga aril ru in vo in chu karun dila ka kalti ang atia ti chuan chuta chuan avakala alian chu adeng don chep to a shiat lo hlanin akianga chuan midum palian pui mai lo oma sabeng tung chunga chuangin thuam nonal deuh mai aron in bela azin ipte churang ka chaka cheimoi ani a sabeng tung dul shen na te po chu cheimoi vekani chu midum palian pui chu akianga alo kala Judar omara fapa ichunga thamwan na omro se aron tia sangaman tu chuan nangpo ichunga thamwan na omro se atia chumi dum palian pui chuan Judar kamomo che a kathui oi chuan itana thaleyanga kachiana itanganga katan thil tam tak iti don nia atia Judar chuan kalalpa enge idu min shilla phun hau lovin ti tur iti chukati zelang atia chumi dum palian pui chuan mai mozaya siam shrui aron phora Judar hena chuan he hian i thei anga ngetin min han hnung khirla dila hian min paila chuta reilote inga kanga chuta ka taksa lang lova tui chunga ka kut karon phar chhuwa i hmu huna i lenin min khu anga man hmo takin min hnuk chhuwa kanga ma se ka ke lo lan ma sak jok chuan ka thi ti hrengal la ka thi chuan min kalsan la sabeng tung le achunga jin i phi shwain dor puya kalla judami shamaya a iwazong chhuwa kanga sabeng tung hi pela dinar za apeyang chea ila anga ikalle maidon nia ma se he thil hi aruk thei ang berini vong tlat turani atia ti chuan Judara chuan nget takin a hnung khira a hnung khir pa chuan midum palian pui chuan a aya ngetin alo ti zela a hnung khir zo chuan khaile tuya hian min han nam thlaro le atia ti chuan tuya chuan anam thla a apilta a Judara chuan enge mo chena nga ka midum palian pui ke chu aron langa athi ti a shetamaya chu wangina kalsana sabeng tung chu dor puya akhala Judami ador kung khara thu chuan alo muwa athi tange zongani hi alo tia Judar hena tang chuan sabeng tung chu ala a dinar za apeya engma soipuang lo turin atia ti chuan Judar chuan a changma mo ang chu aleya changur tu hena chuan hei rangka chak tangka hilaro le atia chumi chuan thil omdan chu a she thiam maya ini ni tla tur chang kalaba ni mai atia Sharaza ti chuan khofing chata muwa a thon thu soi chu ati topa azan zaruk pakwana a chuan Sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shiat dan chuan Judaran changur tu hena aleiba ati fel hnu chuan changur tu chuan ini ni tlatur chang kalaba ania atia Judara chu sazwar tu hena akala rangka chaktang katlang khat apeya sa ala a abang kha chu lo chin chha thamai ro atia chumi zo chuan thlai zwar tu hena chengin thlai na aleya a hoa chuti lai chuan a unaw te chuan annu chu ei tur dilin an lo ti buai hleya annu chuan engma kein ka nei lo in unaw pa lo ho hun ngak mai ro u atia Judara chuan ina vathlen chuan an ma a ei tur a hluya ei ro ule atia anni chuan shing ei ang main ei tur chu achu in an chu a Judara chuan arang ka chak tangka labang chu anu hne na apeya ka unaute an local chuan hei hian ei tur in lo leyanga ka omlo chungin in lo ei don nia atia chumi zan chuan tui takin amuwa atu khwa alo war chuan alena la a karun dil lama akala alian chu adeng tep to ti in midum palian pui dang pakhat sabeng tung nal tak ama ang boka chei moi chunga chuangin a lokala azin ipa chuan bo ma phur ve ve a midum palian pui chuan Judar ichunga thamwan na omro se aron tia Judar chuan nangpo thoshil tu ichunga thamwan na omro se atia midum palian pui chuan nimina ka chuan na sabeng tung anga chuang midum palian pui a lokalem ti ina zota Judar chuan a hlau ta khop maya chutiang tu ma ka hmulo atia chutiang ati na chanpo khonge akal tak ti te ina zotanga tuya atla ati chuan ati hlum tuwa apu a hlawni midum palian pui chuan awalung chiat thlak te lul em ka ma a local kha ka unaw pa asin atia Judara chuan ka hmulo reng reng alati ta tanga midum chuan akut hnung khir tura tir che in tuya nam thlaturin atir lo chemo kakut alolan masak chuan ilenin min khu anga min hnuk chuak watanga ka kelam alolan masak chuan ka thi ti hria in sabeng tung hi Judapa Shamaya anhena kalpuila dinar za alo peyang che tipo atilo chemo ti ina zot ta zela Judara chuan chung zong zong shevek si chuan enga tinge mi zo kher atia midum chuan
ka unaw pa iti ang che chuan min ti vela ka du ani ati a ti chuan mai mo shrui a pe a ti khan ka kut kha han hnung khirla tuya hian min nam thlala ka unaw pa anga ka om chuan sabeng tung hi juda pa hne na chuan ishwayanga dinar za alo pedon chenia atia ti chuan juda ra chuan a hnung khira dila chuan anam thla a apil ta a enge mo chena nga hnu chuan akelam alo langa athi ani shep hi ni tinin midum hi local mai sela ka hnung khiranga kanam thlaze langa dinar za ka hlo zia don ani mai atia ti chuan a sabeng tung chu juda pa hnen lama ashwaya juda pa chuan athi veta animo atia judar chuan ni e alotia judami chuan hi it sik tu te lomman chu ani reng ani atia te chuan sabeng tung chu ala a judar chu dinar za apea judar chuan poisa chu anu hne na apea anu chuan kafapa he poisa hi khoya changa ine nge ti ina zota ani chuan a shila anu chuan karun dila chuan kal to reng su midum chuan antina palang cheti ka hlawania atia ani chuan kanu anmani du dana wang chawanam thla ka ni alom engtin nge ka ti chuanang hetia ka ti awang hian nikhata dinar za ka hloa ma takin kalo hol le thei box si chu wangin midum kanam thlak rem vek ma lo chu ka kal zelang atia ti chuan tu ka po chuan dila chuan a chuk le a midum pathum na chu a ma mi te ang bokin sabeng tung chunga aron chuanga omara fapa judar ichunga thamwan na omro se atia chu sangaman tu chuan a engtiti chuan ka ming chu an shevek chu nimo atirel ruwa midum chuan helai hian midum an lokalem atia judar chuan pahni an lokal to atia local thar chuan khoilama ngi an kalti ina zota judar chuan an kut ka hnung khira dila ka nam thla a an thi zela nangpo chu tiang bo chuani om veyang atia midum chuan nui chungin tu po in dam chin tok an nei thewa lom le atimaya asa chuan na atang chuan lo chuka judar chu mai mo shrui apea judar an ma ni iti dan ang chia khan min han ti ve ro le atia judar chuan inunga ikut da la kalau hnung khirang che han moro ka man lote mayania atia ti chuan akut hnung khirin anam thlale ta a enge mo chena nga hnu chuan midum chuan akut khing ni chu tui chunga aron lek chuaka chiandu tak ilen kharun deng ro le atia judar chuan a lenin azukhu a waw kama ahnuk chuaka chu midum chuan akut khing le lam chuan sanga lunghlu sen mi ang maya sen tha aron hum chuaka midum chuan ka sabeng tung zina bom pahni khamin han lak ro khai atia judar chuan aron la a honga bom khata chuan sanga pakhat ve ada a chin le a chumi zo chuan judar chu apom vong abiang tun tona fopin a hnena har satna zong lakata ala chuan chan chuak chi ro se ilen kha chuan min ron khu lo la chu sanga kha kaman bet tlatanga tuya khan katlak puyang keima chuan kalo chuak thei to tlat lova atia judara chuan o nang thushil tu kalalpa ala chuan veng che sela tuya tlata te chanchin le sanga le judapa chanchin khamin han shil te atia midum chuan o judar khatia tuya tlahlumta pahni te kha ka unaw ti annia an mingpo abad al salam ale abad al ahata annia ka ming ve chu abad al samat ania judapa kha kan unaw pa ania a ming chu abad al rahim ania juda tak ani lova kan pa chu abad al wadu ta ani chuan doi te min zirtirin thil makshiat dan te min zirtira doi kan thiama wang chuan ilfrits le marits te po kan thu hnuaya kan da theya hun enge moti hnuwa kan pa chu athia hausakna na satak min hnu chia a ro le a doi man ruwa te chu kanin sema atopa ale khabu kanin sema chumi zinga man ro thon thu fing ti bu chu kanin chu ta a chutiang le khabu chu khovel mundanga a omreng reng lova aman po chhiar chi ani lova rangka chakle lunglu hiana le zolo achunga chuan le chung rila thil in thuple thuruk zong shil fi ana hi a umvika kan pa chuan chu le khabu chu achor tangkai fo china achunga inziak tlem te chu kan vong ve boka kan vai chuan anei tu ni a achunga inziak she tu ni kan du veka chutia kanin chu ta ka chuan mi pakhat kohen al aptana kapa po lo zirtira lo omtlei tu chuan kan hnena le khabu chu min han pete u atia le khabu chu kan han pe ya
ani chuan ka fapa a fa te in nia inzinga atuam ma hi diklo takin in chunga ro karel tura ni lova chuwangin hele khabu nei du tu chuan al shamar dala ro ron la sela leichung thirna burte mitnoi burte mingnem na zungbun le ngun namte ron la ro se mingnem na zungbun chuan marit pakhat khopuiri nu khleng thei akeng tela chu zungbun chumi ina nei chuan tulal ma in an hne thei lawang zungbun nei tu chu adu phei chuan leichung zong a ho tu bera a om theiang ngun nam po akeng tu chuan apaya ta aphoya avai chuan eng sipai rual po a hne theianga solai sipai rual so wathat ro ati po in ngun nam atang chuan tek le mei al alo chuakanga sipai rual tam tak a that theiang leichung thlir na bur chu mi ina nei chuan chu bur chu adu le khochak zongin alekanga adu le khothlang zongin alekanga adu du ram a mu theiang chu khopuya cheng ve ang mai chuan a in ngai theiang chuba ka khoilai khopui po ti borala du chuan bur chu nilam hoin alekanga chutiang khatiang khopui chu kangram ro se atianga chu khopui chu meipui na kangram vek mayang mit noi chumi ina mita a noi chuan leya ro om zong zong hi a mu thei don ani ti chuan chungthil pali hlen chuak theilo te chuan le khabu hi an chu thei lawanga chungthil pali tikim vek thei tu chau chuan he le khabu hi anei theiang atia chu kan rem ti tlang veka ama bok chuan ka fapa te o al shamar dala ro chu lalsen fapa te thu hnuaya oma ipa po khan al shamar dala ro te chu la ka tum to a ma se a hlo chama a chan po lalsen fapa te chu ai gupta rama tlan lutin dil pakhat karun dil anti a chuan an birua chu dil chu doithil ti theina manga an ven tlata wangin a chunga an lut theilova aman thei talawani ati a sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui kashia dan chuan kohen al aptana chuan chung thu zong zong chu tlangwal te hena chuan a soya heti hiana soizom zela ti chuani pa chu adu ang mu theilovin alo kir le a hlo cham dan chu ka hnena aron soya ro omna chu kairo khopuya mi pakhat judara omara fapa kaltlang chawa thlen thei ani tur thu kalo shila rozong tu chu akut hnung khir chunga dila anam thlaka lalsen fa te nena anin be kherlo chuan doi thil ti theina chu ada bo theilova lalsen fa te ngam lo tu chu athianga tui chunga ake alo lang masadon ani angam tu chu akutaron lang masa anga chuta judara chuan alenin akhu anga wawkama anuk chuakang atia ka unaute pahni abat al salam ale abat al aha ta chuan kanwa be chinange thi ani le kan thimayang antia keipo ka kalve ang katia ma se kan unaw pa judami emo iti khachuan keizong ka du velove atia chuti ani chuan ani chu kairo khopuya zuda sumdong angin omsela atuwa pu lo thita ila ani chuan asabeng tung le azin ip alo dong zelanga aron keng tu chu dinner za alo pe zelang kan tita a ti chuan an lo kala lalsen fa ti chuan an lo thata ke ero chu mingam velova ka hne ta hlomani ani le khunge imi man te chu ti in judara chuan a zota midum chuan bom chunga ka kal nan ta kha I mulom ni atia judara chuan khang te chu sanga mai an ni kha atia midum chuan sanga anga lang ilfrit an ni kha ma se judar itel lo chuan ro chu a hai hon theilawang chu wangin fes le mekines khopuya local vero o rokan lak nu chuan idu ang ka peang chea ka unaw pa inianga I chung te hena po hlim takin I hole theyang chu atia judara chuan kalalpa kanule ka unaw te ka enkola tul tlata ikyanga ka local ve mai chuan anni chu tu in nge ei tur pe ang atia midum chuan chungte chu thil ho mai mai ani chu inu chu rangka chaktang ka sang khat ka peanga thali ral hnuwa ilo kirle ma zong chu alo tlamayang atia judaran rangka chaktang ka sang khat soiri ka sia chuan othoshel to isia hlo ka ni e atia midum chuan poisa aphora anena chuan a peya ani chuan anu hnena akal puya anu hnena thil omdan chu shilin hei dinner sang khat hilala kathang bo hlanin ka unaw tenen in lo mangdon nia midum panen hian morocco wa kan kalanga thali chung kan thang bowanga a hlok khopang atia
anu chuan itel lo chuan ka khua a harasin ka fapa ka va hlau thon pui che em atia ani chuan kanu engthil thalo ma athleng lowang he midum hi mi fel takani e atia anu po chuan kal tapo che ka fapa enge motal chu iron hon ma na atia te chuan anu chu akal sana midum abat al samat ahne na chuna vakala ani chuan inu ishilem atia judar chuan shile kalturin malmin som sakasin atia midum chuan chuti ka hnunga hian lo chuang vero atia judar chu sabeng tung chunga chuan a chuang veya chunlaya chuakin chonu her thleng ankala sangaman tu judar chu arel tram to hle maya midum pa chuan ei tura ken om reng reng a shebok silava ahnena chuan kalalpa kalkunga ei tur iken thenghil aniang mo ti ina zota midum pa chuan irila tramem ni ti ina zota judar chuan o ti ina changa ti chuan abad al samata chu asa chuan atang chuan a chuka judar po chu chuk tir ve boka azin ip chu alak thak tira ahnena chuan unaw pa enge I eyang le atia judar chuan engpo ka du mai atia midum chuan enge I ei chak deuh min shel ta che atia judar chuan changle ahnoi atia midum chuan changle ahnoi ringot te chu atui omlo em mai chu aya tui deuh zok chu ei ta che atia judar chuan tuna chuan karila tram em maya ei chi to phot chu katan atui mel viau vek to mai ani atia midum chuan arsahem min idu em ti ina zota o atia chuta chole khoizu idu em atile a judar chuan o atile zela midum chuan chutiang khatiang chu idu em ti ina zot zela chisom ni le pali zeta zota judar po chuan a o ve zelna in aril ru chiang chi alawaniang chung thil zo zai chu khoya tangte lulin nge anei theyang chu chhum tu emo choka emo po om silo chu wangin heti rongot zong akong kal lo em mai atoke kati to mai ti angatia ti chuan atoke engma hmu tur om si lovin chili ti pu thlon mai mai ani atia midum chuan judar itilom ome atia azin ipchu azuzena rangka chak thleng pahni aron phora arhem min lalum wat watalo oma chuta azuzen le a rangka chak thlenga kelsa alo om le a chutiang chuan azuzena asoi zong zong ei tur chi somni le pali chu aron phor tamaya judar chuan hmunom ti takina en reng maya chuta midum chuan naw khongai thak ei ro le atia judar chuan kalalpa ipa khan chauka le ei siam tu zong zong I khung vekalo ni kha atia midum chuan nui chungin he ipte hi doi thil ti theina a thuam ani a kandu phut chuan dar kar khat chung lekin ei tur chi sang sang khat po a phor mai thei asin atia judar chuan zin ipa samin sa han om te chule atia ti chuan an du tokin an eya an ei bang chu an paya chumi zo chuan midum chuan ipa chuan thleng ruak te chu a khung le a azuzen le chuan beltung aron phora chu beltung atang chuan tui an thlia an inin anin ti thiang hlema chumi zo chuan beltung chu ipa a khung le a ip chu sabeng tung phur tirin an mani po an lona an kal le ta a midum chuan judar hena judar kairo khopui kan chua san hnu khan engchen nge kan kal to isia em atia ani chuan shelo atia abat al samata chuan thakhat kal kan thleng to alom atia judar chuan engtin nge chutiang ani thei atia midum chuan judar kan chuan na sabeng tung hi jin chung ko zinga mi marit ania nikhata kum khat kal a thleng theya ma se nangi telveya amwang chang zo kani hi atia ti chuan an kal ta zela khothlang lam an pana zana lo ni chuan adinga midum chuan azin ipatang chuan ama ang bokin ei tura phor le a zinga po zin ipatang bok chuan ei tur a phor le ta boka chutiang chuan nili chung an kala zana zanlai thleng thlengin an kala an mu ha dam ve chau thina zinga an thowa an kal le zela judar chuan adu apia nga soi zela midum chuan zin ipatang chuan a phor zel maya aninga ni chuan fes le mechines an lo thlenga khopuya an luta khopuya chuan midum pa chu a hmu piang in chibayan buka akut an fopa ani chu ko thlera akal zela atopa chuan kongkhar pakhat alo thlenga avakika kongkhar chu nula mel thadeu mai du om em mai hian aron honga nula hnena chuan midum chuan kafanu rama pindan chung nung min han hon sakta che atia chunula chuan te lul mai ka pa atia alut le ta a akal zonga
han in soi te chu sathar ram tla teivel ang meya zeyania Judara chuan a thlir ringa a ril ru in heizong lalfanua tan po a iai omlo zet mai atia nula chuan pindan chung nung chu a honga midum chuan sabeng tung chunga tang chuan zin ip chu ala thla a alak thak zo chuan kalro le pathianin mala somang che antia chu vele chuan lei chu aronin honga sabeng tung chu apil tadaya apil fel chuan ama ang bukin aron in o phuile a Judara chuan o achunga kan chuan chung zunga min veng him tu chu fakin omro se atia midum chuan Judar makti du ma ta che sabeng tung kha ilfrit ani ti ka shel to che kha tiro khai pindan chung nunga chuan ikalang atia pindan chung nunga chuan an chawa pindan chung nung chu bungroman to tak tak le rang ka chak tangkarwa le lunglu le lungman tam dang te in an lo cheina sa em maya Judara chuan makati hleya an han thut fel nu chuan midum chuan rama ichu telephone pakhat ron la turin atia aron lak chuan an phela achunga chuan dinner sang khat man zet tur in cheina thuam hno alo oma chu Judar hena pe in Judar hei hian in thuam ro le atia Judaran an hak chuan khothlang lam lal tu emote po a ang hle maya midum chuan ama a azin ip chu ada a achunga tang chuan ei tur da na thleng che sang achunga ei tur om aron choi chuaka chi somli zet a choi chuak tamaya Judaran hena chuan tiro le I yang le atia Shahraza ti chuan khofing chat amua athon thu soi chu ati topa azan le a chuan Shahraza ti chuan soizom le in olal ro pui ka sha dan chuan midum chuan Judar ma a chuan ei tur che sang somli zet a chopa a hnena tiro I yang isadu zong po kan shelova mensha thiamang che idu anga piang chu soila muangchang lovin kan ti sakje lang che atia Judar chuan thushil tu kalalpa satin reng hi ka du'a du lo zong po ka nei love chu wangin engma min zot lovin kan ma a ei tur om ang hi I ei mayang atia chutiang chuan midum hena chuan ni somli chung a khosa a midum chuan ni tinin korthar a hak tir zia chuti chung zong chuan azin ipatang hlir chuan ei tur a phor chhuaka thildang an la lut lova cho an chhum hek lova thlaile theira te po azin ipatang hlir chuan an phor zela ani somni pakhatna chuan midum chuan Judar thoro le vo in hi al samar dala ro hai honna ni tura ruat chu ani e atia ti chuan an thova ke in khopui pon lam an pana khopui pona chuan chia hlo pahni anwa muwa sabeng tung nu an lo kai ve a midum chu sabeng tung pakhat chunga achuanga Judar chu pakhata achuang ve boka chhunlai thlengin an kal tangat ngata atopa chuan luitel tui luang heu anwa thlenga akama chuan abat al samata chu achuka Judar chukro le atia chuta chia hlo pani te chu kutzai zerina bia a khaile atia chumi te chuan sabeng tung chu an kai ve a an kal sang ta a enge mo chan an thang bo hnu chuan an lo kir le a pakhat chuan puan in aron kenga akaya pakhat le chuan chhuat pha aron kenga chu puan in chhunga chona pha a lukham te del pha te aron langal boka chumin hnu chuan pakhat zok chuan sangha pani omna bom kha aron la a pakhatin zin ip pahni kha aron choi lut boka midum chu adinga Judar local ro le atia Judar chu puan in chhunga avalut ve a midum kianga chuan a thu a midum chuan zin ipatang chuan eitur a phor chhuaka cho an eiduna chumi zo chuan midum pa chuan bom pahni chu ala a achunga acham puala achunga tang chuan atsumus khovel chunga ro rel tu irong bol turin ka in peye min khonga iro aron tia chanpuina dialin ring takin aron awa ma se midum chuan doihla chu acham zela achunga mi chuan chanpuina adil zel boka atopa chuan bom chu ake dara athem chu aleng chuma achunga tang chuan mi pahni kuthnung khir sa hi an lo chhuaka khovel chunga ro rel tu enge ti tura min du antia midum chuan al shamar dala robom min hon sakang tia inin tiam lo chuan meipuin ka hal hlumang cheu atia anni chuan kanin tiame robom chu kan hon sakang chia ma se Judar bin Omara sangaman tu chak lo chuan bom chu an hong thiam lowang antia midum chuan hei ama chu karon shwaya in tong zong po a she veke nangma ni po a mu ve reng cheu alom atia anni chu robom hontir ngei tur chuan anin tiama
midum chuan anni chu a phel ta a midum pa chuan tiang korong aron phora lunglu sen mi mum a phor boka chu tiang chhunga chuan ada a chumi zo chuan chu ei thleng ala a achunga mei hol ada a voi khat an chema alo alta a chutia ti zo chuan halral tur thil ala a judar tuna hian daibol ka chan dona daibol ka chan hnu chuan ka tong rem don lova ka tong chwa vai chuan doi zong hi ari ral vek don tlata chuwangin thil ti dan tur ka shil don che ani ati a judar chuan min shil ta che atia midum chuan doi hla ka chama halral tur thil hi meya ka pai huna luya tui hi akang vekanga limonga hian rang ka chak kong khar khopui kong khar ti atalian alo omanga kong khara chuan thirkwal pahni a omanga kong khar chu ipananga navak lovin voi khat iki kang inga kang chomi hnu chuan ama aya ringin voi khat iki kle anga ingak le ang chuta rang takin voi thum iki kanga achunga tangin oin tunge thuru khai hundan thiam hleilowa robom kong kharun kik tamai aron tianga nangin sanghaman tu judara omara fapa kani iti anga kong khar chu aron in honganga mi pakhat tiang keng alo chua kanga inena chumi chu ini chuan iring rondo ro ilu ka tandon atianga chuta chuan hlaulovin iringi do don nia ilu tantura angun namalek chuan ima a chona tluanga arwang chu ima a alit mai don ni engtin ma atina lawang che ma se asoi anga iringi do lo ero chuan ati hlumang che chutia athuang zela I oma adoi inhe hnu chuan ilu tanga kongkhar dang I mu anga chu iwakik le anga sakor chunga chuang fakeng I mu ang chumi chuan heta enge iron ti don heta hian jin emo mishing emo tuma lu oyani hleinem atianga I mai bula a feelek zuawanga I om hlim khumla feichuan achunang chea I ma a atluanga athinga lang athu angai ti lo chuan ati hlumang che chumi zo chuan kong khar pathum na lampanin ikalanga chuta chuan thalle thalngul nen mi pakhatin alo tinang chea I om I hlim khum le anga aka pangchia ima a atlule anga athile ang ma se athu izom lo chuan ati hlumang che chumi nuwa chuan kongkhar palina a kalle la kongkhar palina chu iwaki kanga aron in honganga sakei baknei lian pui alo chuakang aron beyang chea ezo vek chetumin aka a anganga lausula tlanche heksu inhena lo thlen chuan ikut lo do la asse anga atlunga langa na engma inei lawang chumi zo chuan kongkhar panga na a lutla chuta chuan chhia hlo midum I mu anga chu chuan tunge ini alo ti anga nangin judara kani itiang anin chumi chu ini chuan kongkhar parukna hongro atianga chuta kongkhar lampan chuan ikalanga o isa kongkhar hong turin musa shilro itianga kongkhar chu aron in honganga rol pui pahni dinglam le veilama I muanga anka angin arwalin an ron zuanang chia ikut khing ni ido anga an se ve anga an tlu anga an thinga lang tani lo kho ve vai chuan an ti hlumang che ti chuan kongkhar pasarina a ikalanga ikikanga inu lo chuakanga kafapa local ro chibai kalo bukang che atianga ma senangin min khoi sula I thuam no libro itianga ani chuan kafapa inu kania kanutea ka chomlen ini awangin ichunga hian thu kaneya engtiti a in phel ruak turamin tinge ini atianga nangin I thuam no I hli lo chuan ka thatang che itianga in hoi velanga iding lama chuan ngun nam in khai I mu ang ngun nam chu lala phoila anena in phel ro itianga ani chuan ikhonga ina adilin ima a in pha hnuayanga ma se eng chuan lamma pom sula thila soi reng chuan I thuam hno phelro iti zelanga ti hluma te iwawanga atopa athuam hno a phel vek nuwa chuan doi hla a an cham nan zong chu atlavikanga him takin I omang chumi zo chuan ro omna pindana chuan ilutanga rangka chaklo in tiang vum ther thur te I muanga chung chu enga ma ngai du lovin pindan lulama bom omna zongla puanin aloin zar hli anga puan zar chu hlimla chuta chuan doi thiam al shamar dala chu rangka chak
thut thlenga amu I mu anga aluzona chuan thla ang maya eng thei thil I mu anga chu khovel thlir na chu ani ngun nam avonganga akuta chuan zungbun abunanga angonga chuan mithnoi bur khaidiatin a oranga chungthil pali chu iron la don nia ka thil shil zong zong che kha I thei ngil lo nan phim khurang che chu che lo zong I in chiranga inun na atan a hlo omang atia athil soi chu voili lai a soinuna atopa chuan judara chuan tuna chuan karil ru in ka vong vek to ma se chung ithil soi zong zong chu tunge twar chuak zawang atia midum chuan judar hlausu chungthil zong zong chu nun na nei lo vek an ni atia a fui sau sawa ti chuan abad al salma da chuan chu e thlenga chuan remtui halchi chu athea doihla achama lui tui chu akanga luimong alo langa ro omna mun pan na kong khar chu alo langa judara chu azukala azukika mi pakhat o hian thuru khondan thiam si lovin tunge kongkaron kik atia ani chuan keima judara omara fapa kani atia kongkhar chu aron in honga ngun nam king mi pakhat alo langa chumi chuan ingong rundo ro atia ani chuan angong do a chumi chuan sata ama jok chu atluwa athita a kongkhar pahni na lama chuan akal le a ama ami ti ang buk khan atia chutiang chuan kongkhar paruk na thleng chu atia atopa chuan kongkhar pasari na alo thlenga achunga tang chuan anu lo chuaka ka fapa chi bai ka bu ka che atia judar chuan tungei ni atia ani chuan ka fapa inu ka ni a thlakwa zet ka pai chi a nute ka pe che in ka choi seilian chi ani atia judar chuan I thuam hno hlibro atia ani chuan ka fapa inia engtiti a ka thuam hno min phel sak tum nge ini atia ma se judar chuan in phel lo chuan heng mun nam hian ilu ka tanang atia ngun nam chu aphoya I in phel lo vai chuan ka sa tang che atia ri tak anin niala ani la chuan awawna sa sau maya athuam hno engemaw chen a hli hnu po chuan adang po kha phel vek ro atia nasa takin awawa zoimuangin adang chu a phel pa chuan ka fapa ka choilen inia minti lom lo hle mai atia atopa chuan ake kor hnuai chau a in bel to a judar hena chuan ka fapa I thinlung hilung anga sakem ni mual phau taka omtir min tumani mo he zong ka fapa thil thei ani love atia ani chuan isoi dike iki koron hnuai chu hlip lo mai ro atita a chu thu a soi vele chuan meichhia chuan azom kim thei ta love voro u atia ruanan ang mayen ro bom veng tu chhia hlo ho tiang chuan adeng ta dot maya chu tiang reng ana sa chuan vuak ala tor ngai lova theinghil po a theinghil le thei to hek lowang chumi zo chuan ro bom kong khar pon lama chuan an pai chuaka kong khar zong zong chu a in khar le veka lui tui po chu a ma ang bokin aluang le ta a sharaza ti chuan khofing chat a muwa a thon thu soi chu ati topa azan li a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka sia dan chuan chhia hlo hovin judara an vuak shepa robom kong khar pon lama an the chhuan nu chuan lui tui po in akwang alwa le a abad al samata chuan man mo takin judara chu ashwaya doihla te acham nu chuan zurui ang mai hian aron hara a hnela chuan tlaklai lo pa engthil nge iti tak atia judara chuan ka unaw pa doidang zong kha chu ka sut veka atopa kanu nen kanin tonga ake kor hnuai chau lo chu athuam hno po ka phel tir veka chuta heng saruak in highland sakhi zong athiang love atita a ka khongaya wangin ake kor hnuai chu inbel turin katia chutia kati vele chon azom kim theilove voro u atitamaya khoya tanga local nge po ka shelo an lo chhuwa ka min hlap ta shep maya chuta tang chuan enge thil omdan po ka shazui ta lo atia midum pa chuan ka shil ang che kha zom kim vek turin ka ti lo che emni minti buain nang po inna itor pha ani kha ake kor hnuai kha pel tir la chu idu thu sam hi mu mai turania tuna chuan nakum tun ang hun thleng hi ka hnena I omatul ta ani atia te chuan chhia hlo pahni chu akova anni chuan puan in chu sabeng tung an phur tira reilote an va thang bova an lo kirle nu chuan sabeng tung chunga chuan chuangin fast khopuya an kirle ta a judara chu midum kianga chuan a oma nitinin eile in tuinai tak tak an ein an ina nitinin thuam hnu thar a in belze aboka
kum khat aral nu chuan uhun pa ngai alo her chuak le ta a midum chuan local ro le vuin hine ruat chu ani e atia judar chuan ni ang miang atia ti chuan midum chuan khopui pona a hruai chuaka sabeng tung kai tu chhia hlo pahni an va muwa tui thlen ma lo chu an kal ta zela chhia hlo te chuan puan in an kaya an rem fela midum chuan chu ei tur a phora an eya ama ang bukin a chunga chuan thilmum ada a achu ei thlenga mei a chema rimtui hal mai thei turin a in peya judar hena chuan judar iti tur ti turin katir non le don chi ani ati a ani chuan kalalpa ti dan tur zong zong le katur na zong zong te khachu kalashi renge atia midum chuan ishering takme umo atia judar chuan shirenge atia midum chuan ichia le thasiat na thiang khavong tlatla meichia kha inu tak tak ni lovin inu anga lang chawani a iti lo tur thil ti tura thlem tu chau che ani ama khan nungdamin ilo chuaka tuna chuan nungdamin an chhuwa to don lo chi ania atia judar chuan kati swal le chuan anung chunga hal hlum tlak kani mai atia ti chuan abad al samad chuan meya chuan rimtui athia doihla achama luitui alo kanga judar chu li chhuata chuan achuka kongkhar akika kongkhar honga paltlang tur thil chi sang sang a paltlang zela atopa chong kongkhar pasari na alo thlenga anu mel angchi alo langa ka fapa lo ludro atia ma se judar chuan engtin nge ifapa ka ni thei an chedong nu I thuam no phel ro atia mechia chuan thei to pin a thlema a thuam no te chu zoi te te in a hlipa atopa chuan a fen hnoi chau a inbela judar chuan phel ro atia ti chuan a fen hnoi chu a phel le a thlarawin a taksa a chhuah san ta ngala chumin hu chuan robom omna pindan zawa chuan aluta rangka chak chu atianin alo in tiang pum thur maya ma se ngai sak du lovin pindan lulama chuan akala chuta chuan rangka chak khum chunga al shamarda la chu alo muwa ngun nam avonga akuta zungbun abuna a omzona mitnoi bur a inkhaya leithlir chu alubula a oma judar chuan ngun nam chu ala a zungbun mitnoi le leithlir na te chu ala boka chu vele chuan rimoi aloria ro bom veng tu chalo te chuan judar ithil nei te chu hlok puyang che antia midum hnen a thlen ma lo chuan rimoi chuan a oi zela midum hnen awa thlen chuan ani chuan a doi hla chamle arim tui halte chu ban sanin alo thawa lom takin alo ko a judar chuan a thil lak chili te chu a hlana sabeng tung anron kaya reilo teya fez ko puilam an pana midum pa chuan zin ip kha aphora achunga tang chuan eitur chi sang sang aphora atopa chuan thleng zong zong chu akhat taveka judar hena chuan unau pa judar eiro le atia por el eu khopin judar chuan a eya thleng ruak te chu ipa chuan a khungle ta a judar hena chuan judar kan du thlan min ti puitlin sakturin mani inlum chhuwa sanin ilokala lomman iphu ani idu apiang mindil ro khai engkim ti theya chuan kan hena aron tir tasi chi a in thlashung lovin idu du han soite atia judar chuan kalalpa nangin iremti chuan he zin ip hi min peta che atia midum chuan zin ip chu alak tira a hnena khale I hlo ve reng ani thildang po mindil laka pinge yang che he zin ip atang hian eitur I hmu theyanga in chungkwa in e chin don nia ma se kanaw heng hi chu e bobar thil mai ania lim taka I ho theinan zin ip dang pakhat hi rangka chakle lunglu in kan ti khadanga in ramlam ipandon nia chuta chon za takin I omanga isum do nganga I chungte nen thuam no tha hak tur in neyanga poisa fai man tur in ta chamlawang hezin ipatanga eitur lak chho dan chu hetiang hi ani izo zenanga zin ip chia hlo mingro pui mingin katira che chutiang khatiang chu min han pete itianga isoya piang chu anron pezelang che nikhata eitur che sangkhat po ila chuak thei mayang atia chutia ti pa chuan zin ipdang pakhat chu rangka chakle lunglu le lungman tamin ati khata chhia hlo pakhat le sabeng tung akova judar hena chuan he sabeng tung chunga hian I chuanga chhia hlo hi ma a akal zelanga kong ko muang che
in I thleng mayang zin ipahni hi ila anga sabeng tung hi ik pekir le anga aron shwai hole don nia ma se iti dan thurok chu tu ma shil ve su tikhan kan hnu chi ang che ati a Judar chuan engkim ti thei chuan mal som chero se ati a zin ip chu sabeng tung chunga ahlanga achuak ta a chia hlo chu amma a kalin Judar chuan na sabeng tung chuan azui zela engkim ti thei chuan mal som chero se ati a zin ip chu sabeng tung chunga ahlanga achuak ta a chia hlo chu amma a kalin Judar chuan na sabeng tung chuan aron zui zela nileng le zan khwa in ankala atuka chuan kairo khopui chu ne na kong khara changin anluta Judar chuan anu chu kong sira alo thu a mu a kut ka do e alo ti a chutia anu mu chuan alua hai mu pa sabeng tung chunga changin azwang thla a avako a anuina mel lo mu chuan atapa Judar chuan anu chu sabeng tung chunga chuan tirin ama chu asira akala an in an vathlen chuan anu chu ahlang thla a zin ippo ala a sabeng tung chu chia hlo kuta ahlana ani chu sabeng tung nen chuan apu hnen lampanin an kirle ta a Judar ve thung chu chutia kutdo khop khopa anu omta chu aril ruana hleya ina an han omfel nu chuan anu hnena kanu ka unaute andam mo atia azota ani chuan andam ve ve e atia Judar chuan enga tinge khatia kutido atia anu chuan ka fapa karila tamlom atia Judar chuan ka kalbo ma khan dinner za ka pe chi a atuka dinner za dang ka pile chi a ka kalbo ni khan dinner sang khat ka pe bok chi ani kha atia anu chuan ka fapa min buma ka hnena tengin puisa kha anla a thil kan han leyangi antia min chua ka karil ta min tikhan kongsira kut ka do ta ani atia Judar chuan kanu engma in atina to lawang che kalo ho to alom lungai su heng zin ipte hi rang ka chakle lunglu in akhat vekalom atia tun tumatan chuan khati chin kha kan du tok le photanga episode le a Judar le a unaute chanchin hi kan ngai thak chhun zom le don nia